ole tun tuma chuan class 9 chapter som parukna circle ti kan zir don ani ole hei a sep sang sang kan ria poisa noi kan ria coin so a hianin cheng khat te cheng ni te cheng a te cheng som te poisa thir a bial omani tin hei hi cd antia compact disc ani a hei po hi in hmua tin hei ba ka hian motor ke te kan ria a tin sana a te po a bial chi te po om boka khatiang kha khang ho sang sang te kha han ngai to ta ilangin enge a sep kan ti chuan a bial ani te chuan circle kan ti chuan amol theyang barin soitai langin rin bial kan ti mai don ani rin bial kha tun tu ma hen kan zirtur ani ya amaro chu aya tle ma a chiang kuang deuh chuan han soi le tai la circle kan ti chu point pakhat a oma point pakhat fixed point a oma ni ti chuan helai hian point pakhat a om boka a hlat zawng hi entirnan centimeter thum alo ni ta ni ti chuan he fixed point hi o alo ni ta a helai point a hi a ani ta ni ti chuan a hi he fixed point 0 kal hual hian tin a kal kual ta ni hian kan kal kual tir ta a hlat zawng hian a hi he point o atanga a hlat zawng in ang chia hian point o hi a kal kual ta ti chuan hi rin bial kan ti chulo ni ta a circle kan ti chu alo ni ta ni ti chuan circle chu point fixed point pakhat a oma chumi kal hual chuan point pakhat khatin a kal kual ta chumi na pet kong siap kual kha circle kan lo ti ta ni ti chuan circle a chuanin atram chi sang sang a oma chu kan en le anga terms related to circles kan tia mizo tong chuanin circle kai hnoya ming sang sang omte ti na ani pakhat na chuan radius kan tia enge ni radius kan ti chu tia kha ti hian circle kan lo nei ta ni hei hi a center o ni ta a circle a hian a khoila a kual lai hian khoi molai hian eng khoilai a po hian point a kan lo da ta a ti chuan center le a hi kan rin zom ta ni center le a kan lo rin zom ta a ti chuan radius chu center le any point on the circle radius is the line segment joining the center and any point on the circle ti kha radius alo ni ta ni ti chuan panina chuan circumference kan en le anga circle center o kan lo nei ta a helai tang hian kan han kal kual ta ni ta tang hian kan han kal kual ta a he tiang kan kal kual ta ti kan kal kual ta helai hian kan top ta chia maya circle kha kan rin kual kan complete ta chia ni e chuan circumference kan ti chuan he mi circle siam tura kan rin kual thui zong a hi circumference kan ti chu ani a ti chuan helai hian circumference a hianin note note ti mai la asap tongin note tlem a oma chu circumference is equal to 2 pi r kan tia circumference formula 2 pi r ani helai hianin r hi chu radius khani a r hi radius ani a pi hi Greek alphabet zing somni pali zinga pakhat khani a chu chuanin atluk puya chu 22 by 7 kan ti a ani lo point 3.14 hi atluk bokani 22 by 7 or 3.14 hi pi na atluk puya ni a enga tinge 22 by 7 atluka enga tinge 3.14 ti lai hi toite in an zui ta elangin pi hi mathematics a chuanin ratio of circumference by diameter ratio of circumference by diameter jeni a entirnan
circle hi a diameter 7 na kan lo siam chuan he te kan han rin kual hianin a rin kual thui zonga hi 22 chi alo ni thin ti na ni a khatiang khan 14 diameter 14 na se kan siam chuanin a rin kual thui zong circumference hi 44 alo ni thin ti na alo ni a chu wang chuan pi chu circumference ratio of circumference to diameter ti ni a ti chuan 22 by 7 alo tukta ani pathumna chuan chord kan nei le a circle center o kan nei ta a chord chu line segment joining any 2 point on the circle ani ta a circle a hian point pani khoi molai hin kan lo da ta ni point a point b point pani kan lo nei ta a he point a le point b hi rin zom ta ilangin ti hian kan rin zom ta a chuan hei hi chord alo nei ta ni chuan chord chu circle a hian khoi lai a poi hian point om ta sela point pani rin zom a kha chord kan ti chu alo ni ta ani chuan adon le chuan diameter kan nei le a diameter chu enge ni kan ti chuan diameter chu chord chi khat ani chord hi ti hian kan rin ta a point pani tiang kan rin ta chord hianin center kal tlang hian chord pakhat chuanin center lo kal tlang ta ni ti hian chord kha a b ni a hi kan rin ta nen chord dang kan rin ta center lo kal tlang ta chi amaya chuan he chord hian center kal tlang hianin diameter kan lo ti ta ni ti chuan diameter hi radius pahnia puntir kan ti a chumi omje chu center oma hei hi radius pakhat ania hei hi radius pakhat ani boka chu wang chuan radius pakhat le pakhat bel chu pahni ni ta true radius ni ta a ti chuan diameter is equal to 2r radius 2r kha kan lo nei ta ni pangana chuan second kan nei le a second hi enge ni kan ti chuan circle center o kan lo nei ta a ti hian straight line pakhat kan lo rin tlang ta pop mai ni circle kal tlang hian hei straight line a hminga hian l lo ni ta sela a le b a hian circle hi atan tlang ta ni ti chuan second chu straight line ani second is a straight line it is a line passing through the circle intersecting the circle at 2 point the circle hi mun ni a intersect chuan he straight line a hi second kan lo ti ta a ti chuan adon le chuan tangent kan nei le a tangent chu straight line tho ani a straight line pakhat ming tho ani a line pakhat hian ti hian circle hi line pakhat straight line m ma om da ni straight line m hian in he circle hi mun khada che hian a intersect a tok a khoi ta ni point p a hian a khoi ta a ti chuan mun khada che a khoi chuan kha straight line a kha tangent an lo ti le ta a arc of a circle an ti le a pat poimo tak pakhat ani a arc of the circle kan ti chu a piece of a circle between 2 points ti ni a circle a hian entir nan helai hian a lo om ta a helai hian b lo om ta ni b chuan he a le b in kar pa ta hi arc kan ti ta ni helai hi arc chu a b hi lo ni ta a helai hi a pat dang b a arc lo ni ta a chuan arc a b kan ti hian a thu lovin arc chu ti hian kan ziak thrin ani a b arc achunga thian kan thai ko la a b arc ti na ni a chuan point a le point b in kara circle pa ta kha ti na alo ni ta ni chuan arc reng a hi anti clockwise sa soi tur ani a chumi ni chuan hei po hi arc a b kan ti hian helai hi a soi ani ta a helai kan soi don chuan b a arc b a kan ti ve thung don ani ti chuan kan chin che tur chu arc reng a hi anti clockwise in atlang puin an soi thin ti kha arc kan soi reng in hriat tur ani a ti chuan arc a hianin arc kan siam reng hin circle hi mun ni a then thina
he lai hi pakhat ani a he lampang hi pakhat ani a ate zawk hi minor arc antia alien zawk hi major arc kan ti le a chuan circle chu arc pahnih in a lo then ta ani semi circle kan nei le a semi ti chu chan ve ti na ni a circle chan ve ti na ni maya semi circle chu ti hian circle kan lo nei le ta a center o oma ta hian kan han rin phei ta a kan han phel phok maya ti hian a phel phok a hi semi circle kan ti chu ani mai ni segment of the circle kan tia segment kan ti chu a region between the chord and an arc ti ni a circle hian chord kan lo nei ta a ab chord kan lo nei ta ni chord le arc hianin circle hi mun nia then ta ti hian he lai hi segment pakhat ani a he lai hi segment dang alo ni le ta a region between the chord and an arc of the circle ti kha segment kan ti chu ni ta a te chuan ate zawk hi minor segment antia alien zawk piang kha major segment kan lo ti le ta ani sector kan nei le a sector chu arc le radius panina akwal khung chunga kha area siam kha sector ania sector is the region between two radius and an arc ti khalo ni ta ni hei hi sector ania helampang po hi sector thawani a ate zawk hi minor sector antia alien zawk hi major sector kan lo ti le ta ani central angle kan lo nei le a central angle chu angle subtended by an arc of a circle at the center of the circle ti ni a circle a hian lai hi center lo ni ta a arc ab kan lo nei ta a arc ab hianin center a hian angle a siam ta a arc ab kan nei a center a angle a siama angle theta lo siam ta a he arc ab na center angle a siama hi central angle kan lo ti le ta ani chuan a to bera chuan concentric circles kan lo nei le a concentric circles kan ti chuan center pakhat mangin circle enge mozat kha kan ziak ta a alien zong in anglawin center pakhat manga radius in anglo si alien zong in anglo sia circle chi sang kan siam kha concentric circles kan lo ti ta ani ti khang ho kha circle chung changa atram poimo tak ho som le pahni kan hriat hmasawnnaite ani ta ni ole tuna chuan theorems kan tia chu formula kan ti thei me chu circle a hianin formula poimo tak mai a oma chung ta chu kan en ho le don ani theorem on the circle number 1 a chuan equal chord of a circle equal chords of a circle subtended equal angles at the center tini a omzia chu circle a hian chord in ang pahnih kan lo nei ta sei zong abcd ab le cd hi a chord sei zong hi in ang chi ani ab chord le cd hi a sei zong in ang chi a hetia chord circle pakhatin chord a sei zong in an chi chuan center an angle siam te hi a in tluk chia thin tina ni a helai angle le helai angle hi a in tluk chia tina alo ni a ani chuan angle AOB is equal to angle COD kan lo ti ta ni theorem number 2 poimo tak mai a chuan the perpendicular from the center of a circle through a chord bisect the chord di alo ni le ta a chord AB kan lo nei ta ni perpendicular from the center di chuan center atang hian chord a hian 90 degree in kan rin thata ni ti na ni ta perpendicular ti na ni ta a 90 degree chu and tirnan o hi center ni ta a
AB hi khawt ni ta AB khawt a hian center O atang hian perpendicular AL kan rin ta helai hi 90 degree ve ti nan ta hetia kan rin reng hian in he perpendicular hian he khawt hi alai taka aphel thin chu wan chuan AL le LB hi anin tuk thin ti na alo ni AL is equal to LB ti na ni pathumna chuan theorem pathumna chuan equal chords of a circle are equidistant from the center ti ni a AB le CD hi equal chords kan nei chu lo ni ta a seizong antinan 3 cm ve mo a seizong in ang che kha lo ni ta chord pani reng hi chord pani mo ai tampo ni selangin center atanga a hlat zong in ang a seizong hi ain an pot chuan in a seizong thum ni chuan center atanga a hlat zong hi ain ang chia zel ti na ni a hlat zong kan te don reng in perpendicular kan ri na ti hian AB le CD hi a seizong in an chia chuan AB le chord AB le CD hi center atanga a hlat zong hi aloin ang chia don ani chuan AO is equal to MO ti na alo ni ta ni khang pathum te kha theorem exercise chona tur tang kai le poimo pathum kan han zir tel chu ani le ta ni chuan tu na chuan exercise 16 kha kan chaw thei ang kan han chok le anga phek zani somli le panga na tang khan ain trana exercise 16 question number 1 azo na chu hei hi ni a the radius of a circle is 13 centimeter and the length of one of its chord is 10 centimeter find the distance of the chord from the center ti ni a circle kha radius 13 centimeter som pathum ani a chord pakhata kha a seizong chu centimeter som ani a center atanga kha chord hlat zong kha azot ani ti hian kha zo na kha circle ta jekin circle a hian kan handa chuak le anga ti chuan hei hi radius hi 13 centimeter radius hi ta hian OA ani a 13 centimeter kan nei a chord hi 10 centimeter 10 centimeter hei hi 13 ani a hei hi 10 centimeter ti na ni a ti chuan center atang hian perpendicular in kan rin thang AL OL la hi L kan tianga la hi 90 degree perpendicular alo ni ta a chuan hemi center atanga he khot la zong a hi azota ni OL hi azona kan zon chhuah tur chu alo ni ta ni chuan ama theorem kan soi to ang khanin center atanga khota perpendicular kan rin reng hianin khot hi alai taka a then thin alai taka abung thin ti kha kan thrasa a chu ti hian kan ziak anga theorem a khan hei kan lo zirta a line drawn perpendicular from the center to a chord bisect the chord nita center atanga chord ta perpendicular kan rin reng hian chord hi alai taka abung thin ani kan ti a chumi ni chuan kan nei ta ka chu AL is equal to half AB kan lo nei ta AB chan ve kan lo nei ta AB chu 10 ani a chan ve chu 5 centimeter alo nei ta chuan AL hi 5 centimeter kan lo nei ta ni helai hi 5 cm alo nei ta chuan right triangle atang hian Pythagoras theorem mangin OL hi kan zong chuak don ta ni in right triangle ALO kan tianga OL square is equal to
OL square is equal to OA square minus AL square. Hei kan lo nei ta. Helai lo chhuah dana hi toite in kan han sei le hmasawnna. Pythagoras theorem a chuan right triangle a oma. Right triangle a hian helai perpendicular kan tia. Helai hi base kan tia. Helai hi hypotenuse kan tita. A sei ber lai hi hypotenuse kan tia. Hypotenuse square hianin p square le b square belkhom hi atluk thina. Ti chuan hemi atang hian mi formula atang hian p square zon don chuan p square kan zon don chuan a square atang in b square kan pai maya. B square kan b kan zon don chuan b square is equal to a square minus p hi lela makal phei le maya. Ti khan hei formula kan lo nei lok to sa ni. Khami zul zui khan ta po hianin helai hi OL hi perpendicular lai khan ya. Hei kan zon chhuah don chuan hypotenuse square minus base square. Khami formula ha kan mang don ani ti hian. I chuan OA hi 13 kan nei ya. AL hi 5 kan nei ya. Chuan 13 square 269 kan lo nei ya. 5 square 25 kan nei ya. Chuan kan pai chuan 144 kan lo pai chuak ta. OL square chuan 144 atluka. OL ringot kan zon don chuan ta hian root over kan tianga. Chuan 144 za somli le pali hi eng square root nge kan ti chuan a square root chu 12 alo ni ta ni. Chuan OL hi 12 alo ni ta. Chuan distance of the chord from the center chu 12 centimeter alo ni ta ni. Chuan ti hian kan ziak ta nga. Therefore the distance of the chord from the center is 12 centimeter. Kan lo ti ta ni. Ti khan question number 4 hi kan chok le anga. Question number 4 a chuan kan zona chu hei hi ni ya. Find the length of the chord which is at a distance of 8 centimeter from the center of a circle of radius 17 centimeter. Find the length of the chord. Chord sei zong kan zong ve thung don ani. Distance of 8 centimeter from the center. Chord center atang a hlat zong a kha 8 centimeter. Alo ni thung ta ati chuan a zona atang hian circle kan zek anga eng henge pek ti kha kan han da le den anga. Distance of the chord from the center hi helai hi 8 centimeter. Ape ve thung ta a OL 8 centimeter. Kan nei ya adanga pek le chu radius hi 17 centimeter. Radius OA 17 centimeter hi apetel bukta a. Chuan length of the chord. Chord sei zong chu AB hi azo na chu lo ni ta ni. AB hi enge ni ti kha kan zon chhuah tur ani a. Voi le khata AB hi kan zong chuang hal thei lova. Chu wang chuan hemi right triangle atang hian AL sei zong hi kan zong chuak photanga. Chu AL le LB hi in chen chia wangin panin kan puntiranga. Chord AB sei zong chu kan zong chuak thei don ani. Ma kan chaw dong khan in right triangle ALO right triangle atang hian Pythagoras theorem mangin kan chok le anga. Base AL hi base ani a. AL square is equal to kan tinghal mai anga. Hypotenuse chu OA AO ani a. AO square minus OL square. OA chu 17 alo ni ta a. OL hi 8 alo ni a. 17 square chu 289 ani a. 8 square chu 64 alo ni a. Chuan kan han pai ta a 225 chan hi som hi le panga alo chuak ta chi ani. Chuan AL square chuan hei het luka AL ringot kan zon chhuah don awangin ta hian square root kan da anga. Chuan AL zon hi 225 hi eng square root nge ti kan zon chhuah chuan 15 square root
alo ni ta a chuan al chu 15 alo ni ta a helai 15 alo ni chuan helai po hi 15 alo ni anga lb po 15 alo ni anga chuan ab chu 15 le 15 bel chu 30 alo ni don ta ni therefore length of the chord is equal to 15 plus 15 30 centimeter 30 centimeter kan lo nei ta ni ole kha kha tun thum circle chapter chuan kan zirtir thei tok ni sela kalo me